ole ama sain thlir tu te chibai ka buk le vek chuwa tu tuma chuanin hei Mizoram chunga pawng sual a kumtling lo pawng sual kan ti te mei che khuai khem kan tiang chi te a tam to hle ania chuan tu tuma pawh hian ama fanu ngei mai a thisin atanga chuak ngai mai a kha pawng sual ani chu arab thla khop maya thu nei tu lampang ten thiam lo an chan tir ania chanchin thar a karon soidor ania ani na taka chuan a Mizoram chunga hianin hei pawng sual kan tiang chi mei che khuai khem kan tiang chi te a tam to hle ania kan soi seng lo hial ani chuan tu tuma hian tunge ani a khoi venga mi nge ani eng ti khunin nge pawng sual ti te a pawng sual hi kumeng zan nge ani karon soi chiang don ani a heting ang chi Mizoram chunga mei pia lama a mizo le mizowa chuta po pa fa an thleng le zel hi a mi tam takin makan ti tak zet ani a tu tuma po hianin Mizoram mai ni lo a state pon lam kan tiang chi ate po he mei chia a khong ai thlak tak mai din mun rap thlak taka a ding hi tam takin an leina tak zet ani a ingpo ni sela kan chhir chiang dor ani uluk tak hal lawngai thala imit tui a tlak ngei porin amani August sompali sani somni pali SPL Judge Pokso Ek sani sopahni le District and Session Judge Aizol ni bok Helen Dongli ni chuan ni sompathum thariat sani somni pali Monday khan judgment ti chuakin Aizol District khopakhata afanuno pangkum sompathum mi pat me chiat na man kholo puitu pawng sual thu boya thiam lo a chan tira de aron ti nga kol mai ania he kan hriat angin ani sompathum thariat asani somni pali a khanin anti chuaka ania kum sompathum le kalani bokania han nge to wang te kum sompathum mi naw farnu emo hu naw nu emo ina yani chuan kum sompathum mi kha amma hring tu apa nge khan apong sual thaiani helai chin na rengot po hian a thina rim ngal wong hle maya ani na taka chuan he tuna po Kolkata te damdoi ina te tiang khan pawng sual a doctor pawng sual ani a tha zui ani bokani khatiang mei pia lama mizo le mizo kum sompathum chu po a fanu nge ama thi sen nge an pawng sual rengot po hi arap thlak hle maya ami tam tak chuanin ana theyang bin hrem ro se Mizoram chunga hian pawng sual hrem na khe si an ne blutuk wang ani hi hetiang hi a hluar em ni tiang khanin aron out chuak ngal sup bok ani a zia lo tak zet ani section 3763 IPC nuaya thiam lo a chan tina kum som ni chung hreom taka tang tur le cheng singa choi turin a hrema poisa choi tur hi anei lo chuan thathum dang lung in tan bel turin hrem ani he poi khoi tu vek hi section 6 Pokso Act nuaya thiam lo chan tir ani boka hreom taka kum som ni chung lung in tang tu le cheng singa choi turin an hrem ani poisa choi tur hi anei lo chuan thathum dang tang turin a hrem bok lung in tan tir hun chung hi arwala chhir tur ati ani he case poi khoina thlen hun lai hi kum sang ni somni khani in voi khat ai tam no pang kum tling lo hi apa ina pawng suala poi khoina hriat ani vele police hriat tir an nia thu buai ngei tua chungin sarkar lamin thu hretu pasari an neia thil ti suala pu hian thu hretu nei atul atilawa courtin a hremta ani aron tia hei sang ni somni a thil thleng khania chuan hei kan hriat angin apa hianin a fanu no pang kum tling lo hi a pawng sual ngun hle ti a chiang reng maya hei hi mi then khat phei chuanin a thi sen tak tak ani lo nge a pahron nge ti te po kha zona tam taka oma ama ro chu a hre chiang in ti tam tak khami a hun lai te po nia tu na te po comment lampanga te po ni ama thi sen nge ani a fa le enge pa fa tak tak an ni hetiang thil ti du hi ram huai ani rengot ani mi hring po ni lawani chu wang chuan ana theyang berin hrem ro se a khai hlum hal mei tur ani tiang khan mizo mi pui tam takan thin ri man out chuak ani chu a om hlia ania heting anga mani fa nge po an pawng sual thei ni chuanin arap thak viawani chuan pawng sual hremna dan hi Mizoram chunga hian ani na taka chuanin enge kum som ni chung tuna dan thar bera kan hei tuna kan muang hian kum som ni chung lung in tan tur ania poisa choi tur ani chuta a hreom takin an tang nge tur ani poisa choi tur an nei lawani chuan an tan belanga ka kan tan hun chung po sei ani ang ti kha mania dan thar bera khar ania hemi dan thar aron lana tang khanin pawng sual kan tiang chi hi Mizoram chunga chuan a zia viau bokani chu keni mizo zinga nge po hian dana khawlo ani chuan tuna hian
kan mei chia te tlei rol tam tak kum som pathum te kum som te pawh ni kum som ai no pang te pawh ni ang khatiang tan khanin hetiang dan hi hmana khau taka lek ko ni lo chuan kan mei chia ti an him lo ani tuna phei chuan hnam dang tam tak Mizoram chhunga an ron om to ani a in beng bel na sa to ani a chuan mizo le mizo pawh hetiang ani chuan nam dang tan phei chuan kan mizo mei chia te tam tak kha chu zuam an ol hle don ani tunla ya kan hriat angin hei Facebook ate pawh ni a WhatsApp ate pawh ni a Instagram ate pawh ni a mizo mei chia te pawh sexy tak taka ron live kan tiang chi te khatiang video thena phei chuan hei mei che in zuar kan tiang chi te pawh tam tak an om ani chu atam zokin akan hriat sa ani a chung chuan enge a hrin chhuak kan ti chuan pawng sual mi du lo chung va khuai khema va mut puyang chi te le kum tling lo pawng sual kan tiang chi kha ni chu wang chuan in social media kan man dan thleng hian ke ni mizo society a hian in zirtir na kan tiang chi a thalam pang hrim hrim hi chu englai na pawh hian kan in zirtir tama kan in hril hriat tam hi mizo tlei rol kan ti te heti ron chuak thara peng hian kan mamo zual tak zet ani chuan tun tuma chiat tok ama pa ngeina a sual mei che khongai thlak tak mai pawh thamuang taka pathian ina pui zel pawh kan dil pui bawk ani Aizol August ni sompali sani sumni pali PHE Minister Professor Lalni Loma chuan voini khan chanchin thar thedar tu te koma he huna hian PHE department lam how tu te chuan Aizola apa nga in tui ala ho thei ri lo thu an soi ani apa nga ya a hon tur soi thei ani lo aro ti bawk ani ya hei kan hriat angin AMC area chuan tui PHE lampang tena buaina an to wang khan voini thlengin tui apa nga in an la lo ani ya mitam takin an lei chur ani ya chu hei tuna pawh kan hmuang hian pa ngai takin ala ho thei don lo ani buaina kan la nei tlat maya ti in PHE lampang how tu te arun tong chuak ve thung ani ya poi tak zet ani antinan Mizoram chhunga phei chuan hei tui thiang hlim kan tiang chi te tui in tlak ngei kan tiang chi tlem viau maya a chan chu hei tu lai fur lai ani a tinga khan kan lei na te lei min lei tol kan tiang chi khan kan tui tan tam tak tlong te pawh ni tinu vek maya kha in tlak lawa chuana sa hle ni PHE lam how tu te chuan cyclone remal awanga chiatna an to awanga an khol chia chu thu hran ni se tuinulu tuk song bol chu an har sana lian ber ani thu an soi tuna an khol siam tir mek hi siam thama sela tui sem hi pangai taka kalpui mai thei ani to lo thu an soi bok tui hi angai angin tuna hian pam thei po ni ma se kalphung pa nga ya kal le tu chuan thani tal angai tur thu an soi re an kalmu mal lo na ari to wangin thok le khata apa nga ya kal thei ani lo thu an soi aron ti ni ya PHE department lampang te kan how tu te an mangang hle ti a chiang hle maya tuinulu tuk te kha changa ta ma tlak lo ani antina hei in tlak lo lu tuk ang chi te khang kha tui sem kan tiang chi a hian han ni thua ta sela aphun na sa tu chu mi pui bok kan ni wangin PHE lampang how tu ten la ten oma wangin nga alanga ani tia aron soi hi alo phun mei lawa kan lo hriat thiam ram kha kan ti mak mo ani tui anut awangin tui an khol na Jack Well chu chir le nolin a no thina wangin akha tokin compressor le mat pam manga ti firing angaya wangin duangin tui apam chak thei lawa tui pam chua thei chok a then fai ani hei hi ghost face 1n true in nga na ber ani hri awangin alabang chir tam tak te hi hoi chet ngam ani to hri lawa mi pui tui mamona asat ema wangin har sa tak chungin an pam li ram ani aron ti nia engpon ese kan how tu ten an ching fel vat tura ngai la mi pui te poina do thei taka kan lo nga ram kha apoi mo tak zet ani